man tingi soi chan deuh hian ring deuh deuhin an ti luya man tingi naute chuan an lo mel shek a chuta vakhapin tawngzawi deuh ro u he miss khu hi a chawl hadam mek ani hi an vati a anni chu zam lo zeta ron hoin kan superstar miss khu hi alo om ve reng ani hi kan ti har che em ti in an va bia a man tingi chu mai mi chingin a om ngai chuan ala om renga korpol hai chuan hello miss khu in hmu lo na rei ta hle mai idam tha em te kan in ti ve don lom ni nung changmoi va nei lo ve a aron ti a man tingi chu mai mi ching reng chunga ron thungilin ning zet hiana tho haka i beng cheng ti in sha te chuan nga tinge ingoi mai lo om zene lo khan rak bor su u savarwala mi in ni a alo ti du leka chuta an ma ni chu ron enin kamhel sha tin ni emaron ti a anni hau chu an lo tum lian khop mai makkati tinge kamhel sha ngai mya lo te hi ni tin hian min kom ngei ber ang hian anon in lan zia le ati a anaw te panhi nui chu alo za kher mai korpol hai chuan zam lo zet hian miss khu min the ngil to ani ka ring alo ti a man tingi chuan ka sha reng na hi a thalo lu tuka ni tin hian thil poimo tak tak chin chha tur ka nga lu tuka a thwa ka hian mel che deuh shereng turin mun ola om lawani ka ringa ti sak saka azam lo kher mai anni hau chu an lo sap hata korpol hai chuan miss khu ilei kha veng tharo o khonge oma in shiata helai mun hi club ani lo midang zana lan tir ve deuh ro midang in an nui zat che po i hlau lavem ni alo ti a man tingi chuan zam lo zet thian za phu te chu ka za mai ani min vitin chilmin cha khumin tlang takin min in swal pui mai ula hetianga min ron hel lo hian kalaka thu nei ron tum su u ati zeka anni chuan enge moi soile an lo ti a man tingi chuan nangma ni khamole i benga cheta mi a eng itia idang ala ok zuya me chele khazir sang le za takin ni lavem ni mani indin tong na nevi ta che u mi omlaya min ron in hal puin engjin nge inin da chip theya alo ti zeka korpol hai chu a thin rim to kher mai man tingi bok chuan kha in enla thin rima in han in sangmar tak phei chuan i powder manin ingong vela thi senjam ron pong tol kha a khu phato lawani kha kalla va in noi tharo atile a korpol hai chuan iwa han chak don lo emati a man tingi chuan chak don lo a ti in anaute lam hoi chuan anui haka vapan nain chak lo tur chu i shedu em va hodai ro i hola wani chuan ke stage atanga sum thok chhuak thin hian chak lo tur chu ka hmu ti rang che ati a anaute chu an lo nui tet ta chutia anin din chil ran lai chuan manager kharon kalin Mr. Shena nang ha reng thu aron shila man tingi chuan chu nu mel ran chung chuan Mr. Huang banga lemzia thing deuh khian banga tinal lo zau vek la thala halra lang che ati a akal tur chuan chu nu chu asu khera an kal nu chuan an ni pathum chu thin rim zetin anin so taw honga man tingi thui shwai chuan oi an thin rim zia kha ati a man tingi chuan lo nui hak pa in arte ang le kan ni kha anni ang he te chu a har sa lo lu tu ka ti a anawi chuan i chang thiam tak zeta lo ti a man tingi chuan khalem ziak tu kha athiam khom mai vakal ula hlamin zia sak turin vatiro u ati a thui shwai pa chuan miss manting lemziak tu te chu athi dai to lo mati a ani chuan engtikin na lo ti anaw chuan kumza tam tak liam ta kha na lo ti a mantingi chuan kumza tam tak liam ta khan a Jin dynasty anyang ti sam e ti nakala anaw chuan kha IRA to khamole Song dynasty hunlai mi dai to mole alo ti a mantingi chu phok zeta ron hoile tin manlai thil lu ani chu latha ringot ula da tharo u Mr. Shena re thei huna kanla shal donya ati a chuta a thui shwai te chu in na in zo to e in ho theyanga ti a anni pani chu phur zetin an tlan hong hal Mr. Huang a po chuan be sei nei zetin a ron din haya ani chuan nangpo ikal theyang minzui kwal reng angai to lawanga ti a
chu pa po chu phur devin nakal ve a man tingi chuan ama sha tok lekin oi ha tuma mi pa ngayan lawani hi ti in hmai lampang chu azuk ena sia ite pa fa po party na mun anon thleng ve cha a pa hemite chung kwa hi an kho sa thei viawa mi ti a azo chuan na pa chuan te reng mai shen chung kwa hi shanya na chuan mi hlun beran ni a an pi le pu te atanga helaya lawom to ni in an sum don na pon fengan pum alwa a pekinga te hial po anon inzar phara hausa ti pia laman ni ati a sia I chuan sen jun sana te chung ko chanchina sha chu jun sana chu a she chuak lo thei lawa apa chuan a hmel sha te hmu in a fanu chu a in hmel sha tir zela apa te an kal shan hu chuan juice inin alo hoi kwal vel mai maya goa po in cheinal zetin in chung lama alo lang party na chuan Mr. Sato a bekang mum khat ang deuh chu a thui hruai te nen an ron lang ve a mi te chuan an lo welcome lo hle a gu apa va bia ka tum chuan ani chu alo kal son daya jun sana te unaw lo langin a u chuan shanya na mi chal lang tak tak kan mi khwal tur te an lo thleng kim to a ramdang atangin ron ho chia mala an ma ni kongkwal na hun rem changa mangla ka du khom mai ati a ani chuan nangman va kom kwal jok ro hetiang hau hi ka lom te chiam lawa ati a u chuan I a ami nakina chuan I langai na tangai donan ya sum dona hi chuan mel sia nei thata poimo a in zir ve deu lau chuan kan sum dona hi tunge en kolanga ati a jun sana chuan nangman le ke chu ti hian kalau thu mai don ati a u chuan tha chere ulu tu mai tumle ni cha ki nei ti chu ka she thiama ma se tu nang ram boi la ya sipai zomi du kher kheri chu lu than na fing ta kani in ka che theilaw kanram industry ma son na hi kanram tan chuan na poimo ber re asin thili thlir thui law ma ni in ka sha ati a anaw chuan in hyal ka pe lavanya alo ti u chuan enga po ni se ka hnungi ron zu yanga yania chani ron nei bel khan boina athlen lawang chi ati a anaw chuan ole engtiklai pon nang chu I digrenga ati a u chu alo nui sak unaw in ngei takan ni chuti lai chuan Mr. Huanga kharon lutin Japanese COC Mr. Sato a aron thlen ve to thu aron shila ani chuan ole alo ti thwaya anaw chuan tingbai itan chuan bet news ani chiang mai ati a u chu lo khisukin in ring tok fe hian enge ron ti atum I en chinang hmia ngati a sia I chuan party cake chu tuiti zet hian ei tuama chutiang party chu aton voi khanna ani bok nen nuama ti hle a chuti lai chuan apa le Mr. Shena chu in mufu in anin chi baya an school ta na donation an pe ka wangin apa chuan lom thua shil lwama sia I chu hoi kwalin kil khata jun sana ding ve reng chu awa mu a ranglu tuka hoilet ngalin oile sia mi a takini heta hian om ve ti rin na chang ka lo shemi alawa engtin nge ka thei ngil thei zo kima thlan ka lai me ka ni hi atiri rumol mola chutia ri rubai taka om lai chuan apa chuan a lo la kau zui so ka fanu sia yen ya shanya na hian me chi skula alut ve a shanya na alo om ve ta ka chuan ka ron chhuaya ni hi ti in mel sha ti ratuma sia I chu a thina phudup dup to a apa chuan ala ron kau zui hey Mr. Shena hi ron chi bai ro ati a sia I chuan du thlan tur ne hek lo le a ke ken lai chu a hmaya ata taringota apa chuan lo kau le in enge moi ti le ati a sia I chu a hmaya ke kai loi chung chuan na ron hoya apa chuan enge omzia lo ti thwaya ani chuan mi in minron supala ati zaya Mr. Shena chuan apoilaw lo ti thwain junsana chu avakawa hey Miss sia hi in chung lama intify turin han shwai ro ati a sia I chu achi lai to kher mai angai law ke ma pun ka kal thei ti in atlanda ya Mr. Shena chuan anaw hne na chuan va zui ro ti na lo sing na la man tingi chu ama te chuan a thungoi renga apia thu te chuan so khu man tingi ani chiang superstar kha ani tiro anti sarsara
chu ti lai chuan Mr. Shena aron lang ve hlola man tingi chu vapan hnain tunge helaya nula hmel tha deuh hi enge ka ina hian a lo ti ve a avati a man tingi chu room el olin aron hoi chhuaka Mr. Shena chuan ava han hmel tha em kamit vai ani hial jok lo mo ati a man tingi chuan thingbai enge moi shat le i a zauta mi ngai thate hetiang party nin omzeta hian voi khan ma min som to su alo ti hlara Mr. Shena chuan chu ka ti thei kher ka ring lo i om ve hian room chung zong hi a eng su ta i lo om ve hian nuam ka ti ka hne thei ngai lawang ti in awa chhaya man tingi po alo nui haka enge mo i shat le tunge khang thu te kha zirtir chi a alo ti Mr. Shena chu ron thu thla ve in imangai na don tumin voi tam tak ka be to a kala hlotling thei lo chu ni hi ka ngai to fe hnuwa ka ti dan ka thla ka ngai ni in ka sia a kadanga nal pha zawdon in ka sia ati a man tingi chuan imu da va fu hmel ve alo ti a Mr. Shena chuan min lam pui du pheila chuan kamu ta fu le zwalang alo ti a man tingi chuan le lama lo mel san da ya Mr. Shena chuan Miss Khu nakin dewa kalam pui thei che ngem ti in pui thu zet hian ava zota man tingi chuan akut pe ve tur anga langin akut chu alo ben saka ani chuan nakina min som mai ta che I thu tak lo mel e mai alo ti a Mr. Shena chuan ka ngak rei lutuk chenga midangin min nei khalang che ti ka hlawalom han en kwal la mi pamit zong I chunga an fu thupa chan che ka hlawalom ati lang langa man tingi chuan in hup chungin tong zoi deuh ro alo ti chutia ulung mang khenga nula a chhai vel lai chuan amial mapa Mr. Sato akha aron kala anni pahnih chu anlo in siam rem ngal thuai Sato a chuan Mr. Shen I factory thar so kalom pui lutuk che alo ti a ani chuan min lom pui tlak ini siamo alo ti a Sato a chuan te reng mai kanin elna hian ma chona a thlen zel ani ka ring in be na du om tak ani ati a Mr. Shena chuan mi te hian an ngai dik lo che ni in ka ring min holu tuka min tha hiali du ti in an soya ati ve saka man tingi alo nui hak Sato a chuan sumdon na chu sumdon na ania ke hi sumdong mi ni in mi thatu ka ni lawati a Mr. Shena chuan chu tianga I soi thei chu kalom khom mai tia kwa na yin ma se Japanese how hian mi tha hi habita an nei to ti an soya ati le a man tingi alo nui le hak Sato apo zalo zeta lo nuin ani chuan sumdon na hi indawna anga ni mo chuan Japanese dangte hian keima angin dan hi an ngai pui mo te chiam lawanya alo ti ve le a Mr. Shena chuan China thufing pakhat chuan boina a om thei chuan a chin fel dan a om nge sumdon na ani emo indawna ani emo keile song midang hauson kan lo ngak rengang che ati a Sato a chuan I huai sen kher mai kalom puya che ati a ani chuan nge om to khian kepo kalome alo ti Sato a chuan a wine in ra na glass chu man tingi ma chuan ava hunga Miss Khu email chan na chu tuma nan tluk phalawang hetia ang thianu I nei hi chu I van nei tak zet mani lokhan paramoa mi in kin na pantum ti kalo sia a rambuai lai te ani sia rugru antama pona in chwa huna in film khurvia wanga yang ti in omze nei takin awawa akin nab lawang ti po asoi theilo achan chu man tingi hi Mr. Shena tan chuan anuna mi poimo berani tlat si a du tok le photila kan channel te min law ngai hlut saka milaw subscribe tu zongzong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe law khan milaw subscribe sak le ula movie hmunom tak tak te ron le linzia kan tum don ya